tunchuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak tur chu kanun thar chu ti New Caledonia rama Hyacinth ti Chanchin ani kanu naktuga kan lo kir le theyangem kan fanau pang pani te chuan nui sa chungin zo na an siama Adventist te inkom na huna kan telvoi khatna ani a kan chanten min soma wangin kan lo telve a le khamangin somna kan dong fowa ma se tel kan lo latum ngai mi alawa in kan chwa san ma in kapasal Bruno anen chuan ngai tharingot turin va telve ila ti in kan soidona kan be se lo tak thil a thlengta kan fa te chuan an chante an mu a tin chian thar an nei bel lomboka an lim hle mai in khom bana chuan mi nel om tak tak tenen tuilum inin kan ti loma pathianin an nun ati danglam dan te min shila in khom chun zom turin min som ngala hun a local zela in khom po chu kan chun zom ve ta zela kan fa te chuan pastor thu soi cha an ti thu an soya achang chuan an ngai tha em po in kan shelawa ma se soi chon tur an she theiriawa pathianin khovel asiam dan tele athil siam ro puizia an soi chin te chu ngai nom an ti hle a kepo karil ruwa khoi khop mai zaipol larem nung tak te chuan min ne em awangin kamit tui atla hiala asoyani awang chawaring ringot lo turin pastor chuan min fui reng boka Bible chiara pathian thu achang ngeya ma nia zir chuak turin min dua karil rem zong tak ani biak ina kalin chongchai chin ma ila heta kan zir chwa hi chu adanglam hle nikhat chu achol kar ni na ani a baptism changdu an omle omlo azota kan fapa chuan kanu kapa baptism chan kadu aron timai chu kan phok hle a mak kan ti hle a thil sha thiam tuma kan be mek lain no pang thinlung chuan pathian shat alo chak hle ni turani baptism chan hi chocolate lei ang maya ol sam ani lo thu le thuti tluk na poimo tak ani thu ka shila ma se pathianin a thinlunga sha chian angin ka sha chang ve lo ti ka sha a kepo pathianin ka thinlunga na athok ni in ka sha a ma se baptism changtla ka kala in ngai lo baptism changdu in la om chuan a malama lo chuak ro u tia somna asiam lai chuan kal ka dua ma se ka kal chuak thei talawa baptism changtur khopin ka thiang hlim tok lawin ka in sha chumi zan chuan keima chawin chongchain pathian ka awa lalpa enge ka ti ang baptisma chan ka du ka ti a pathian yen kan in biak nu chuan thamwan na kaneya baptisma chang turin ka in peiti ka shithiama atu ka chuan ka thom nuwar le shuk puan chu ipa ka khunga longa zin turin kan pa le ka fa u de chu inan chwa san donin kan pa bianga chuan ka fopa ka fa panau pangjok te pahni le ka wa te chu ka bula an oma in khom na chuan keima chawin ka va chuve a kamit tui chu ka bianga hian alwang thlazoi soya ke aya upa nu patuak te chu mi hnem turin ka bula an lo kala baptisma ka changdona ma se ka chen pui ka chung te tu man an chilo ti in ka lo shila an pani chuan min ron kwa vongfonga chu chuan min thamwana baptisma changtura pastorin somna asiam chuan ka ding chuak ve a malam kapana ka chapta a ma se lungai na wang anilo ka thinlung zong zong in Krista ka mangaya ni baptisma ka chan chuan ka fa te chu limin an lo zwanga tuya changa ka chwa ve le min lo kwa ngal chuk chuka ka pasal om lo lai baptisma changkha kania a thinlung in lo don sondan aneya ka thuti tluk na ka shilawa ma se afate lam chu hoin inu chuan baptisma achangta atia chumini chang chuan rin na ka chang chho chana in khom le sabat school pathian tu zir chu nuam ka ti a ektik ni a imo chuan ka chen pui ka chung te hiam baptisma an la chan ve ve ka be sei tlat ani lalpan pasal fel tak min pe ka wangin iswa chunga kalom hle a sabat ka ser ko nga daudal na engma anei lawa pathian chanchin hi enge ingai vedan ti in tun nai mai khan ka zota Christian te ngai dan ang tho hi kapua iswa ka ringa irin na hian min ti phura ni ati a tuna chuan ka chongkam thil ti le mangai na in pathian hi tunge ani ti mi te ne na po chuak turin chan kalamek ani tun quarter choni som pathum na tholom quarter tin mission project tholom tia soive bokhian
Hyacinth ti chunga hmung anei thu kang bokin mi te chunga hmung anei ngeyang he tholom hian New Caledonia Mission huam chhunga Adventist ten mi te hnen an thlen theihna tur wali sa Rawngbawlna tur hmun Center of Influence sakna atan a chan puidon ani khati zong ka tun chuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak thei chu ani